Tun hnai mai khan he inhrang chungchang hi Mizo pain a rawn sawi a, a hmunah amah ngei hi a va kal bawk a. Inhrang chanchin a ni dawn a, amah chu tun tumah hian a takin a va tawng a. He a va kalna in hi enge khawi lai nge le? He inhrang hi Hannah House an ti a. Aw a sawi ang hian Hannah House a ni a, Indianapolis a awm niin amah ngei hi a va kal a, thil mak tak an tawng. A video hi en duh tan chuan description link ah hian ka rawn dah a. Chuan hetia inhrang lar tak mai hi Midwestern United States a inhrang nasa ber tia an sawi thin a lo ni reng a, inhrang hotel hrang te kha ka rawn ti chhuak nasa ve tawh a. Tuna mi Hannah House phei hi chu hei Mizo pa ngeiin va tlawhin thil mak tak a tawng tlat mai lehnghal a. Anih chuan he ka channel ah hian he Hannah House hi hmaih chi a niin ka hre lova. I bel chiang dawn tiang aw. A hmasa in he Mizopa video USA Mizo News tih hi he in hrang a tlawh thu a tih chhuah hma hi chuan ka lo en ngai miah lova, he video ah hian a video thui lo te te ka lo ti lang a nih pawhin min hriatthiam ngei ka beisei. Hemi ni hian Hena House hi a va tlawh a, hmeichhe pakhat a hruai bawk a, he inchungchang te hi an sawi a, mahse tawng hi a rawn muang ta vak mai a, an lan dan video pawh a muang tho nain thil nung thlawk te chu a muang ve miah lo leh nghal, an thil zoom out te pawh. Minute sarih vel lek an la a, an file an inthawn hian darkar chanve dawn minute 24 lai a lo ni daih a nih chu. An awfan rap awm tak te hi an edit a nih loh thu a rawn sawi bawk a, thu dik lo chu a sawi ka ring miah lo. A tawpah an motor screen a rawn phe nasa bawk a, hei hi anmahni slow motion a an lan laiin he an motor screen phe hi a slow ve miah lo leh tlat bawk. Awle, enge ni ta le? He an kalna in Hena House an tih hi engtia din nge ni a, engvanga hrang nge a nih le? He in hi Indiana State Legislator Alexander Hena hian kum 1958 daih tawh khan he in hi lo sa tawh a, room 24 lai a awm a ni. Amah Alexander Hena hi kum 1921 a piang a ni a, sakawr chung chuana hak chi kawr thui thiam Training chhuak ngat a ni. Kum 1950 ah he a thil thiam hi kalsanin California ah rangkachak lam buaipui turin a kal ta vang vang a, rangkachak pawh a lai chhuak hnem viau a nia nge a hausa ta. California ah tho hian ran vulhna lian tham tak buatsaihin neitu pa ber a ni ta a. Kum nga an liam leh a, heng a thil neih tam tak te hi hmun leh Ran te hi hralhin Indiana ah a let leh a, Indianapolis ah hian a inbeng bel ta a ni. Chuan Alexander Hanna a pa hi Samuel a ni a, Indiana Central Railroad ah President a ni a, hei vang hian a pa zarah Railroad ah hian hna a nei ve leh ta. Marion County ah an chhungkua hian neihlu tam tak an nei a, chuan amah Hanna hian Indianapolis chhim lamah Ram acre 240 lai laiin brick sen mawi tak mai hi a lo din ta a, hei hi Hannah House an tih chu a lo ni. He in hi kum 1950 chho vela mi sak dan lar tak an uar em em anga sak a ni a. He a in a ram chin hi lungphah kawng niin helai paltlang tur hi chuan miten man an chawi zel a ngai thin a, Pu Hannah hian heng fee te hi a lo la ve zel a, tun thleng hian helai hmun vel hi Hena Avenue tih a lo la ni reng. Aw, a inhrang nei tupa ber a ni bawk a, Pu Hena chanchin hi sawi zau leh deuh mai mai ila, amah hi lo nei mi a ni bawk a, agriculture lamah hian mi thiam tak a ni nghe nghe. Kum 1972 khan Hena hian nupui Elizabeth a nei a, fa neih chak hle mahse Elizabeth hian vawi khat nau a chhiat a, fa an nei ta lo. He an nau chhiat tih loh hi chu naupang thi te pawh an awm hriat ni lo mahse an chhungkaw thlanah hian an nupa thlan inkarah hian thlan te reuh te engmah inziak bawk si lo a awm niin an sawi a, Hei hi tu thlan nge ni ang hriat a ni lo. An nupa hian fa nei lo mahse nupa hlim tak an ni ve thin a. An inah hian Canada pana zalen tum sal te tam tak an lo veng him a, tawmhim nan an lo hmang thin a, man an ni ngai lo. Chuan le, vawikhat chu sal eng emaw zat hena a in basement thim leh fai lutuk lovah hian an awm khawm a. Canada a kal turin an zalenna an pan dawn a, an nghak thap a. An zinga pakhat chuan vanduai thlak takin oil lamp bati khawn var tui hmang ang chi deuh hi a nih mai ka ring a, a pal thlu palh ta hlauh mai. Chu chu rin phak bakin mei a rawn chhuak a, chak em em a, minute rei lo te ah a khu vang ringawt leh kan avang te chuan an thi ta nual a, an thih belh zel a, an thi ta vek. Mahse sawi pun vak theih ni ta lo chu le, Henna house basement ah hian Henna a chhiahhlawh te chuan heng mithi te hi an phum ta vek a, heta tang chiah hian he inah hian sawi neuh neuh a lo awm ta. Tlawhtute leh staff member te chuan ke pen ri ni awm tak te an hria a, in khawi lai maw bik te chu a vawt bik tlat zel a. Ri sawifiah theih loh mak tak tak te an hria a, rim mak tak tak te, khami nia thi ta te thlarau tam tak kha an la cham reng ang mai a ni. Chuan he ina room pakhat phei hi chu chhinchhiah bik a ni a, a hming te pawn phuah hial a, a chhan chu nikhat rim chhe tak mai mihring taksa tawih rim ang mai hian a rawn nam vak a, a tukah chuan Rose rim tui tak ang mai hian a rawn nam leh tho si thin a, hei hi a mak ve em em bawk a ni. Na tia au ri an hriat rual hianin mi rawn thuruk ang maia phun ri ser ser ri te an hre ve leh bawk a, kawngka te amah in a inhawng a, heng tawngtute hian an sawifiah thiam ngai lo. He inah hian khang sal te khan venhimna an hmuh duh ang khan an thih hnuah pawh hian an him turah an inngai a. Kalsan an duh lo pawh a ni thei mai thei a ni. Heng bakah hian staff member tam tak te chuan mipa pakhat suit dum ha hi an hmu thin bawk a, hei hi amah Alexander Hena innei tupa thlarau hi a ni an ring bawk a. Amah Hena hi kum sangkhat zariat sawmkua panga khan a thi a, a nupui Elizabeth hi kum sangkhat zariat sawmriat pariat khan a thi bawk a. Crown Hill Cemetery ah phum an ni a, fa an neih loh avangin thlah an nei ta lo. He in hi mi pathum pali velin an lo lei chhawng tawh a, heng mite hian rim mak tak tak an hre thin a, an banga thil tar tla tawp tawp te, aw mak tak tak te an fian thlawk ta mai ang te an tawng a, vawiin ni hian helai hmun hi tlawh theih tlawh phal a ni a, function eng emaw atan te leh inneihna atan pawh a hman thei a, mahse sawm ve loh mikhual an lo awm palh chuan. An sawisel thei hauh lo vang. Nang i va tlawhin i va lut ve ngam angem le? Chuan chiang zawka tlawhtu Mizo pa nge USA Mizo News tia a video upload kha i lo la en lo a nih chuan i lo thlir sak ve ngei dawn nia.